ole ahmasa in keini chang thar te kan pian ve ma po khan he kan dam chung nge a hian case rap thak tak tak tin fel lava zuiral ta hi soitur a ve nualin arin oma amei ro chu keini chang thar ten kan shat ve dek china Mizoram pum thang chuak rak khopa larle zoram mi puite thinlung deng dot tu kan dam chunga kan thainghil to ngai reng lo tur case rap thak le chi bai tak tak chin fel lava zuiral ta hi kan shat thai china case pali lai a ve tlat maya chung te chu pakhat na chuan kumsang ni pahni September ni thum zan la ya anin chunga mi pakhat lu jo in anu le anaw tha tum la ya thi chil tak me valo be le tu kumsom pasari chawa upa va sa case rap thak zet mai kha pahni na chuan kumsang ni pasari October ni khata a chena in khatla pastor quarter sa thi char reverend chanchin moi case mak tak mai kha pathum na chuan kumin July ni khata ruihlo azora wanga ngaupe NGO ten aketin chunga thil siam tak anvilu saknu le atak sapum avwa kan wak dukchur no bawral zuita pudai khanlama khez rap thak zet mai kha palina chuan kumsang ni som pariat October ni som ni pathum zanlaya langwal shevedek dek zo than sangan walbeng rota athil ton rap thak tak mai asoi kha hen khes pali ta hi tunlai chang thar ten kan sha theive china rap thak le zoram pum deng chhuak rak nima sela tun thlenga case la chen fel si lo te an ni a voina chuan a palina zo than sanga case khi mimal ngai dan eng ma tel lavin ama zo than sanga in puana mang nge in kan chui le thau do na ni zo than sanga case social media aron viral siam hun lai kha kumsang ni som pariat October thatop lam kha ni a pil thlen dan ni zo than sanga le a thian ten an soi kha la shemi alo kan om takin zo than sanga nu in siang fek foka soi hi han ngai thau masalokila 2018 September ni sari kha a u thi ama thang tu thi azong hing lian birthday ania mo chuan an u naw hianin restaurant te hi an ron ve ni chu kan in duaya tho khan restaurant chu kong ana khana overall boy shopping opposite chuan chuan in nei tu ten min khongaya choka ashanin min siam saka chuta chuan a u zo khi chuan in te siama chuan a u ha de chuan ani choka anin choka khati khanin omve thina mo chuan September ni sari zan hi a u birthday ania in an mani hi pa nei to lo nge nei to lo athi to la chuan etia aton athil ton hun lai hi in chung kwa pathum chu ni lai nge an tin nge kan nu pathum chuan kan omomo chuan September ni saria chuanin a u chuanin nu ka birthday nia te San Maria voxrep ka vale ni katia chuanin voxrep te po chu na thok ho nen khan tul thum vel kha ka vale ni chu chuan kan chuma kan eya chuan ma se hei tangwal an nia thian te khanin birthday ke kan lo siam saka chuan enge ni an lo lom sakha an lo ri ru kan yang chuan nu hei birthday ke min siam saka ate avalo mong ve katia chuan gandar kuavel a khan nu nang manin don zai saklo te chuan atia chu restaurant choka chuanin ka zu zai sakani chu kan hanin barati khan chuan nu karaoke ve kan tumania atitani karaoke chu kan restaurant ke focus zai sakna pen hi le kan ni chu building khat ve kan leta in bangdan mo chuan ta chuanin film khur ula katia hei over la ula kati ni chu ole antia chuan ngai thade win ti khanin hei an han enjoy ve kha an ha sia ka poi ti lo ni chu khatian han ha dam be khamo chuan maro chu dar som pani ari don vela khan du tok to ula lo chho to ula katia woro nu kan tai man zo lowa kan hun kan lapang zo lowa atia ong je chu karaoke chu darkar bi man ne ya
joy kha lo ni ta kha an time kha lo la zo lo wang khan ani chu katia ma se som pani apel shet in kashia chu kan call record apol om karinga mo ta chuanin an tel lo hianin kamu hil thei chin lo ta atok to ron chho to ro katia ta chuan ka zubin ve de ulek to ni chu nu hei chian te kan han si off ange kong puya chian te hei kan tha me ke ati chuan ai chuanin zan rei te lo ni to ta ka lo mu hil se kan ni karing kan chenom nu in Mary lal rin kimi anita kan chenom nu chu St Paul sayara so na to ka chu chuanin min don form ta ni bangdan thosi khan nuzual kong puya khon in ti boy in oma valte chu zo hing le na birthday nei tu chu ni ta an la tel si a zutlan thate atita bilinga balangin engma in chuam chapman to lawin katlan tha thakur chungin mo inge kashia top dana chete he kan si off lo nge kan bye bye nge ati kha ni mai sia chuan ka zu thleng tha a ngur than mo ya chu enge restaurant ko wa khanin kong pui thau ni to chu ta chuanin alu athi a khabe hi alo thler phei boka kha khan lo do ma chuan enge thilom zia katia ka fa chu mi restaurant nala chuanin alo hei alo pomani chu alo thin hu bokta chuan tikhanin keima po chu chir te po chu ka zu dai tikhan enge omzia katia chuan engmami lo nu atia chuan ma te an zinga an mei che suai ve pakhat khanin police thana lo han tlana anin khoi hlum taknial don khoi takin rang the ang berin ron kal te uti in amang angin police lo han puna chuan ka thlen nu ka zu thlen chuanin por de upali kha chu an lo la oma chuan ma te chan mari la manin nor pheita mo izuk thuk chuan mo ani izuk thuk chuan zodin mo velte chu imut zodin liana chu ka pulo shim ta to chuanin kan handinga chuan ka papa po chu thilom zia te kan zo ta ege ngu than mo hiam te po chu ka boi pu chuan nala a kora ka din lai ta thianin kar chak deuin pakhat aron tlan tlanga chuan pakhat khat chak deu bokin hunga aron tlan ta chuan hei ritual khopin aron break ani chu chuan break lo ta se katan in se seng ngai na om to lo ta a chan chu nala ko wa khan khatiang khopa chakha ding lo se chu katan kerkai man ngai na om lo mo chuan ma an lo tia ka fa te thian te ka khapa lo bo isong tu te po khanin chuan ke khan chuti tak maya chakaron khal chu tlem ka kun dewa driver ka va ena chuan tu na zodin lian hi alo nia chuti lai chuan zodin lian sai lo ti ka shalo shim chuan ma se mak ka ti em wang khan number ro chu kare ruin ka hong hala an minute khat potling lo mai thei an dinga chuan ma se nutling khatia lo om ge ta kha chu aniang chu an tlang le mai ta chuan an huwa police an local ta police van in mo chuan tu tinge in ti boy chu tia chuan hei ale lampon om lo hei ka fa ania about day ania chu tiang khatiang ania hilai hi kan do ania achung khe kan om na nia hei a poi khop mai tia FIR kan the lu donem in tu donem thu boy kan viak lu donem an tia ngai lo we thangwal hoklak in sol mai na yang ni hi le lampon om to lo hi kati chuan ka fa pa po chuan angai lo we engma thu boy ve lo angai lo we alo ti ve tho mo chuan invite liam na sa ve arang theng berin damdo ina in kalangai ni kha an tia chuan police po khan ani chuan in country san chunga local len omani chuan minron ko le mai ro o an tia mo chuan ngai thadewin police po khan ho ni chu chuan ke ma le
ka fa pa te thian hoa hian in sual na a tel ni lo kha khang te po khan hei an zan na thok ho khan in hian ron buai pui ta chung chu rui lo hai lo an ni ka fa pa te kha ka thiam chuang lo a u po biaran in zep tu ro ong lo mo an dik lo na kha chu zep po ka thum chuang lo chu tiang ang chuan in an ni po khani thila khan an fi him chuang lo chuan in a toy zong in an in hiam thi le khatiang ang thui ngai turte ani wang khanin ankal hospital a ankal dan tur kha kan boi kuita kan chenom pa nen chuan ta chuan in u than moya ai hiam alu le akhabe kher ka ti akha kha kan kal tir phota chu mi zo a zo hing liana ka fa pa chu kan tir phei le ta ma se dar thum bor da adar kha kalo chiang lawa adar chuti za than ti fak tur khan chuan van lo ma ka patere te ania chu te po chu an lo bom thina ni chu hei leiden nan khan an manga chuan ma se kha chu kal ngai na to lo ta chuan na tur motor kha to lo ni chu scooty mo chuan Stephen lang hing thang ale zo than sang ale van lang ha ka te pathum chu an thian te a u te in hiam dam lo in pan kha nu kan lo nga kang lo hun cho ro min tia ngai thade win kan thenom pa nen kan in seng hoya tuyan suan na te mo khang ang hiam an lo boi puin ang chi kha kan in seng hoya kan chowa chuan ngai thatakin khatiang a hnu le thil kha omang ti ngai na shelovin kan ho sana ma se jodin liana sai lo te kha an local le hi alo nia chu an street fight chung changa hian ka fa te an mai ma po englai ma in ka tran ngai lowa police in FIR hi hukir mai ro chu ti lo chu in fa te po hian kesan orvedona ale lam te hian jodin liana sai lo te hian cross FIR ron theluan tumania anti pon ka fa ten torturan dei chuan an dik lo na chuan tor mai ro se ma se kan FIR kha eng tin nge ni don ti in ke chuan ka ting ngat ta ni achan chu street fight a khan ka fa te ka tran lo nang ni po in tortura omani chuan in tor mai ni ang chu zela lu atu la ni pon in lut mai ni ang chu achan chu ka thu o ini ula atok to ka ti khan in lo ho turani ka ti chu ka thu an ma ni a chuan street fight chung tanga chuan tran na pakhat ma ka nei lo amaro chu akut tuar na sojok an ni ta tho ta ni achan chu an ni chu an in pun kho ma chan mari lama tang ten khan an ron in pun kho ma chu an ron tam le ta ni ka fa te le an chen te hi wai me te po in mang duty te po duty ve thin an ni ta in ti boy kan du lo ve kan tro me an ti nuwa po khati khan an ron ti ta ze zok ta atoi zong in mo chu street fight chung changa chuan wanin dei nu khan en tin nge an shwai chwa dana tak kha zo than sa kha I di nai shwai hong hal mai lo nge en tin nge an lo shwai ho lo mo shwai ho lo tin karaoke na khana uba de lom na khana tel lo shim ta ni athian pa te in chunga game san khela chuan ma se an street fighter chuan aron chelve kutpo zudin lianan voi khat aron nek ti lo chu kutpo tur ve lo chuan a u te le a u thian te dam do in kal kha an lo nga ka chuan kinin ngai thade win kan hosan ka ti khamo chuan khamin huwa khan zudin lian le arlang shoi chuanga hi an local le a ta chuan an lo pona khan lo hak de an lo hak mai tin an motro ni chuan le boy shopping David agency kot bungbel zorna te khwanin an lo nga ka ni chu thian te le u te dam do in kal khachumo chu zodin lian le arlang shoi chuanga hi an ron kala chuan Stephen lang hing thanga hi ti luina in chapa Stephen sota ikalang chu tiang khatiang an te thil soi howang te o heta po kan soi thei tholom
ka ti a ti Stephen version ani to ni chu Stephen an chan pa if pa te chan pa chu heta ni lo sata antia chuan I chuan lam kha azong ve ama se an zui zel ta I kan in thiar lo ko nge ka zung don ati pon anjun na bula chuan an khum te po chu an pot thak saka karam thelu saka mo chuan Stephen chu an vaulu ta ni chu darmayana ong de chu ti luina in adu thu reng ni lovin chuan anu re lo te a khan zodin lena le arlo shoi thluanga bok chu reilu tuklo nuwa khan an ron le ta khong Stephen an lo tia chuan chata anghak te kanin ti boy khatha kan pilova thil thadewin soyang u chuan Stephen a po chu ni sota chuan a om antia enge ka ai upanjok ten ni a inti boy khathalo anti ve tak taka khanga yatin an mela min vawmo ka hlona tur melin engma an mela ka bulawa chuan Stephen an min ma kan ti boxi awangin thadewin ka kal ati chuta chuan ari ruwa zona omta chu khati khan min soi sadon ti sia ila nu engwangin nge ka kalang pastor phone athi na tur sa in apan du do na mi an mela khatiang rin hel na tur engma ka mulo upazok te an ni a an pisoi ka o I mai ani ati dan Stephen chu an thur ma sak zo ka chu mo I chu khong ye om ta chuan chu reilo te Stephen an phur lovin an ron let le khati kha chuan Stephen azok chu ahlawa an pipia an tongdana le khatiang anga khan pistol te engamo khatiang ang kha an soiri le min soi sang ei don ti asian to wangin ngai zel pheya langchung chungin motor tlan ka chungin karol chuak ati kalung chuak top ati chuan thakthi sorry tlang nuam hetiang ka tlan chowa chuan min zui kha lau ve thowa ni in noya bathara ka biru ati chuan Stephen chu ron phurle to lovin isia thiam dan chu lingdar libor ani to ta chuan konga cleara motor pon speed po chak to ta chu reilo te an ron lang le a pi ani ta ni Stephen tel lovin ka soi fiam Stephen atlan chat ta ka wangin an ron let le ina ne chu tro chu ani berta ani chu achan chu reilo te an ron lang le sia chuanin chuanin thakthing tha a son Stephen kha chu atlan chuaka ahlawa nang chu hoi khom mai kan motora teileron chuangama min tita kalum hal vek ati hei alau khamo chuan an ri grab chhotan ta ni chu motor chunga train chuan adoi khop mai atlan chuaka tia chuan ka kong khar kha zuan chua ve ka ru ka ma se an lo lok vek si ka tan chu angai na om lova tia chuan khoya nge kan hruayang atia pakhat zo khan sport ngai ani meilom atia ati chuan zampui manga kan thlenga min chuk tira chuan inti boina khan tu tinge om soiro antia ti khan min vo nalta ati chuan ka shelo ka ti zela ti chuan aduwa khanin ege thomno pheltur khan antia ka du lawa chuan ta chuan beer bottle nge ni zoom nge ni mo ka lo om sa kha an mani pai ni lo kha an chuke chuan kamaya mintina imai hi kan thai cheve kanga kan that chenga irong hi body ve ka kan da anga tu man an charlong te tu man an shenon lo miswal kan ni hi tia ka hlawa ti chuan an tiang chuan in ka kor chu ka phela chuan ka ki korpo min pheltira chuan ka boxer kha an wai ber kha phelturin min tia ka du lawa chuan ma se ka hnung lama tanghian hruai hluang azok nge zodin lian azok hi ka shelo min ron po thak saka tarwakin ka oma chuan in shop turin min tia ma se
ki ngai na om lo ati chuanin min ngai dam ro ka ti ani pai mi lo mi ngai dam dil su min ti bok si a ati chuan really nga bok turin min ti a o tlak dal kan ti anga khan ro din lian an abo ti ra mo chuan ge thilani ani ka du lo wania ka ti a chuan a contract de phela asaju po chu a porman ani chu chuan ma se a thian pa jok a lo soi chuanga khan ka tiang te chu a lo ti a in hale a ti chuan a ru hi hello min lo se thi ham lo a poi lo a chan chu nu kan ni angin ka fa pa na khan lo ni lam chuan ka fa pa hi thi tha in ka chan do na chu ama mula po boite apoi lo ma se ibula I tha phan la ya I tha bar la ya ka lo lo kha shom ka ti min se thiam ro ka ti kan trapani chu mo enge mi tan chuanin ekma ani lo me thei mi po an fa pa te an lo tha sakalo ma se ka fa pa zo na ka zo ta kumin kum tir khan ko thi lo zo to ta se gel hi lut nge se iti khere me gel hi lut tang nge ro se ti in iri ruwa omem ka ti a zo na ka zo ta chu ta min than na chu angoi wang banga jam pui ma nga khan min shoi lo bin kom thang kong pu ya khan min lo that lok se a tha jok tur ani ati abak eng mai min thang lo tang se ka ti po ti lo tang lo se ka ti po ti chuang lo ana ani ka fa pa hi ana ni chanin ani le kha aron liet le dan taka kha in ron chen the dan kha sonin pani le pakhat in king anni to wangin gampui ma nga sin kha chu soiwak ngai na po om lo ta chuan nia ti khan ama kha railing atang chuanin ake an pheta an pai thata mo kong thanga ta lawin ka zu in so ata chuan ni khoshaloin ri lo te ka omama se diarin an diar in line min lo lei har le a atia chuan anu vela te chuan a kor hi a u in dang to chumi ina Mumbai a in lolaya ti sat aron hon be kha ania an in China port her saka kha chuan paisa kan tuma ka u min le nia hi chu khongai takin min paisa su te chuan asuya sui chu tin aron ha hole ta ni chu chuan motoran lu tira enge sipai bo an bo wa tira I kong puya biar lai nan siama khang ang te po kha enge kan vek tai la mo tan ta chuanin kar changin kan min chuk tir le a thing hei kan ban tiat vel ban rek tiat vel hi hianin min ho kan tuma tu tenge in ti boina mi kha soiro min ti le a chuan ming din ni lo hlir kha ka pu chop ta a ti chuan kan motora po lo chuang to su lo chuang te to su an pe chu ta chuanin min hut thia ta a ke in heta sai khama kon ton tir khen kalo kala chuan sai khama kon le mel thum in kara khan in rin ni jing ani to ta ni chu in ni riat ding mo ta chuanin voksa an zor tura khoyang e ada ka khelo chu mi lo let le chuanin kalo khara ta chuan min fur ta a ti chuanin a ute mang angin ta chuan an zonga ke po kamang anga khwa to a chuan an phone donin phone kha an paisa ka achia a phone an paisa ka mo don ma se call chu
ala lak le thei sam ta amai te ke dar be kani chu athan chu pakhatin motoran soila khan aron ko le wangin an la an pai sakta chuan a uten chon hotel zone bela a uten anin huwa chuan thilten ai tira chuan an run hoi honga chuan aruma amuhala taulu tu kamo chuanin chu chungijing chuanin ama kavena amuhila amel ka ena engma hiam a omlowa amel maya an sol thiam be ka ti na chumo nu ma hi an nu chia lo ni adara hiam ti lo chu azu in so na chuan thinlung lama ero heti hi ni ta ataksa chuan langturin engma hiam nei lo chuan khamien ni wangkhan keipo ka ngai thamaya chuan maro chu khotlang foi tu te ka ti ai ema wangkhan in khotlang foi tu te atira train ka pun to ko ni chu an suai bo ta zel si awang khan chuan au te mang ang bok ati khan kan rilro kha hei aboya chuan motor number kha kalo thin chia la ukati kha kha kan ve wai me president ina ka fa te po chu an kala in liam lek lu chung chuan an thiam te po chu mo chuan opi ania chuan an khotlang ang po khan an riru khan na ve ni chu mi ve ngina kan ve tlangwal mani omna huna mani inbulan ron soi sa tatia makha le an ngai thiam lo po atira chuan zampui manga Stephen Lalhing thanga ti luina nan troya zo thanchanga an han bum chuang le kha hei chu adik thailo street fight te chu ni kan lo kam nam deuh te chuanin hei chu mi pazia ania an tia an suai san tak kha atira po an lom lo na ber ni ta ni khotlang ang po khan chuan motor number te kan han soya an han zong ta ni motor nei tu kha motor number kha ka soi theya an nei tu an han soi khan lo sang ne sai lo son of brigadier chen phunga sai lo kha lo ni ta kan chuai chan ta ni berin ka sia chutia ami khosa thai tak an ni ta ka chuan mo maro chu nya karin thu kariru mai po ni mai theya chan chu ke ni chu mi in huai lua mai tha ni tin ei chop dak tok kan ni awang khanin kariru te po alo te deuh te po ani mai theya khalai kha chu chuanin kan venga million deuh te khang street fight na khan kan veng tlangwal ma ni se zodin lian sai lo thian pa a bachelor night party atel an miau zo ka wang khan hi chu veng le veng in ti hoi na mi theilo veng chung le veng chung ani an ti ta chuan ma se zana khanin inrin mi zana chuanin khotlang meeting an ko ta ni ta chuan hei chu veng le veng tlangwal hoklak in ti boy ni a hei chu an ti ta chuan chu mitlai chuan inrin mitlai chuan zo hing liana a u hiam tor zo ka birthday nei tu berakha atap le thina mi tui hi tla no kana wan ti dam hi ka tor thailo ate okay po na ka ti lo ma se hei khotlang ni ngai to do na zan ina kemi wang hian khotlang van tlang in kho man ko wa chu wang in van khotlang foi tu te ko ta kan omalom nungai chu an ching sel ma yang ka ti engma kala chelo an soisa an sual ron an bo wa tir bia ke biarin an lei ti vel ba kha engma ka shadi ko ni chu chuan ka in bol do na min zui ta vel ta ni nu sarwakin an kalsan boxer nen to om ti isia ni atita ni sia ka ti ka shelo ma se a una lu tu kha ka sia ti in a u kha nem nan khan ka shai vel to ni chu chuan chu bangin nangma ni thuin engma lo ti su khotlang in min ngai to don ka ti ban roma ka lu san ta ni ma se mo ka in bol do man lo ngati nge boxer nen ka khapa kha ram pilrila dai po na boxer nen cho ngati nge ka khapa om ka ti ka thin lung hi thlawin ron khur to ni chu lo thon ka nei to ni chu an pom sual em mi ti khamo
chuan ka in shuga au ka zota ani le inang chu an pong sual ti na mi ka vati thale ta ni shed sia anga langder na kha chu in thup thei to lo ni chu chuan ka shi hang bik lo atia chuan no thun sanga aruma omem ka ena omlova restaurant choka birthday cake ka zaina khan ka zu ena omlova ka phili to ta ni chu ka zong chuan ma se kan in lam panin achian pa sen te nen an lom choka ngatinge thil min sil jak lo I chungan thil ti zong zong hi ka sia ta hun to engkim min sil ro mukte ka te mukte kan ti china mo chuan to ya har e man ye te chok ta chuan soiro boite soiro ka tia ni chena nukul trewa ka soi ang te kha anita chuan vo na nen kilo theilo khan alo in thel ro lo theilo chu ta chuan kapoma kapom thopa kan chapa apoi lo boite ka manga ilu tuk chelom Pagtirang lang so kamangai tho chelom o pa ni ka vandu tak em patling ni ka vandu em kati ka au chua ka ni chu kati lai khan ni pa ni ka du ani chu le chuan ta chuan khutlang foi tu te ka bengala opia opi kangai dam thei lo ka fa pachungan che dan hi ngai dam chi ni lo kalo chho don meeting na ka tia moro usual kan zo che tia ka tuar thei to lawa ka u ka phona chap chung zelin ani to ni chu ka ave ka ni chu analu to khamo chuan chuanin ka u le ka pa in min kalpuya chuan khotang soi tu te na khan ngai dam chi ani lo opi ka soi vek mei do na mi ka tia soi vek lawang tia chu ta chuan JC chairman khan kan ko san upa in FIR chu ni e indu le ti ula khotlang ang chuanin FIR ki chu kan ti theilowa veng le veng in ti boina thil ani a zo din ya na sai lo hi ka dar kot veng ani leilem ke ti mà xe em tuần thì xe thì mấy cái này thì FIR chú cần tiền mà xe không phải tất nhiên chuyện ông không biết anh tal pun mình cần quy thêm cái tiền ta chuan cái linh pali mình cần quy cái phần lệ apa salan lo chou boka chuan police chuan kan kala ka soi thei ta lo ni hey ka to GI ke ma khamo chuan in kan reng soi tu pakhat khan in an ama hi GI ama ke man kan soi mai anga atita chuan ma se chok film zokin ka fanute apasalte hei lek thiaman lo ni an ni chu chuan hole phot teng u po ni se thilman mo thak ni in ka selo an tia chuan ke chuan tiang ang khang ka tal po tavel mai to ni chu khata chuan mo chuan ma se atuk Sunday FIR thelu tu khan ka u kan u paver ni kum jun ni li khan a boral ta chu emergency in Sunday chuan zai ani ta rum ta ni chan chu alo kan sara chuan khan chulama chuan kan khele lo thei lo ta chung ko kha chuan atok September ni som kan san sma sabera FIR chu kan thelu ta chuan FIR kan thelu don hian ukil kan rona du than tur pahnia omta ni criminal complaint in ti theya criminal complaint ani chuan ti hian ko ta direct in kan lu tanga ani lo chuan FIR point ati thei thoka atita chuan FIR kan thangta FIR kan than na chan chu million tu le fa an ni achunga enganga million thil ti thei po ni se achunga dana omani ti alang ve anga
an kot kaya police motorin azuman ve anga azuhling ve anga an tan chuan chu tlukana chu om to chuang lo ti in toite kan ngai to chula an zuhling ve tur kha kan thla hel ani chu to bang chuan FIR zokha kan thlang ta chuan ma se wo in ni thlang yan kan bei sei chu ma om lo ni chu chuan chu mi ma chuan September ni ria so nu in rini a hian in dar thum vela mami birthday pasal zoram chana sai lo zo din le na u le anu lama an chungte chan mari tuan chan mari uai me president zo din le na hi mami birthday u pasal mo mami birthday pasal hi a u mami birthday hi an mo chung te po chu kan hret chop ve ze lo ni chu chuan anu lama an lai chin nai le chan mari uai me president an lokala chuan engma thiam thu soi tur kan nei lo mizo danin thu pho choi le ngai dam dilin kan local min ngai dam ro tia chuan chuta ka chan na chu mi nangni chu pile pu a miro pui chung kwa ipu po mi ngai san om kei pon ka ngai sang chu tiang ang chu ni a amai ro chu in now hi tlei rol chia ani to lowa puitling thankin tlei rol hoklak in ti buai ang thil ani lowa chuta chuan chumi anron kallai chuan in zampui ma an soi sakdan ti tir hi ka hriat ma ni chu mawa chuan nangni chu thil ti thei tak po in niang amai ro chu India rama kan oma dan thatak nuaya kan oma prime minister atanga military ber thingin dan nuaya leng kan ni chu wangin in now hi nakin velatan po achunga dan omani ti a hriat theinan athil ti hi a oranga ni dan hi achunga omani ti a hriat theinan chumi ti lang thei tur chuan in champui jok ro kati adang ekma ka soilo so kan local le ang antia kanin chi bai kwala ka fate rilruna an thiante ho po kha an ombe mo ti khan anni chu chemical sa hian mai che pakhat nen paruk so an ni shim shim pani ka fate chiani adang song chu an hovek to anin ti boy lai po hian chuwanga kut po hituar na sa anita maro chu kha chu street fight ania an ruya nin ti buaya an tuar ve ni mei engma soitura omlo ni etro chanin anile police te malak dana kha entin nge ma chuanin September ni so ma chuanin kan han thelud beta OC nin hutira zuroi thu ha mei khamo atia ni emole zuroi he chu athalo khop mai mase kapo street fighter khan engma boina kan nei lo zampui ma nga a ka papa anua athian pa na na an hroi dan zo ka hi kan lunga oi theilo ni atia tiang zuroi thu la nei mai ti le thina ani kapo chumi zuroi thu la mai lo ti sak tu police chu khoi police station nge ni shim Aizawl police station OC chuan ani chuanin khesi min fain sak du don lo ti na mi katita ta chuanin staff a kowa chuanin atu khan in ka sia document mo engmo thil poi mo re mi ke ma hianin kol tlak po kani lo ta thil soisual ani le tha a hun a khan ka nei mai thei ta chuanin spot verification an ti dona an soisak na huna khan chuta chuan police lam a ho tulu lama po request kan nei ngoya a mona pakal til khamo chuan motor pakhata khongai takin min chuan tir su kan thil tur hi in siam lo pala kan tor hi anania police van pakhata min thutir lo sham ro kan ti jong din lian sai lo le ka fa pa kha thudun lo turin kan du ni chu chuan ma se kan yen na kha chu engma ani le ta chuang lo ta
chuan ke ma bok ha sing tunu na na chu faten motor le an se om ti mel mu hi a se om ve ni chu ta chuan in kal ve don ka fa pa hi ama a kal krem ti lo ka ti zo din lian bula an thut tir ta mo ka fa pa hian a law ni mo sim sim hi atan thil nuam ani to lo sim sim ta chu motor san kan bila motor san chu sei lo an thut dun tir ta tho ta chuan ta khan ke ka tal buai le ta ka pa so ama kal hi karem ti lo ka kal ve don ka tia chuan lon lui ka tuma ta chuan in second OC khan min shock ta ka pi investigation ti buai turin buai na lo siam su min tia min vin ta chuan in step up control thunoi do chumini chuan in athian hi ka aw ni chu ngating en mi te a min siam dik ni rorel dan mi fair ka ti lo ka ti chuan investigation spot verification chuan batia chuan in investigation an bati nge an ti mo ta chuan in doctor prescription a in hiam ka te kha khami lekha kha alo kentel kha damdoi nen khami an paisa kha an vachar chuak no lani chu chung te chu ti kan sia ta chuan an dalu an lo ba dale niang te min lo te ke ni chuan amun kha kan kal hreng ngoi ngoya ba da tur po in mo ran kan da lo sim sima tu ya an mo chuan beer bottle an vok ke po chu ka fa pa chuan a sei nan chuan hi an vok ke chu ni a ka tia ma se an la ta chuang lo wa ti chuan a u dam doi an paisa ka a u in hiam dam doi an paisa ka chu an vachara politina chuan alekha akha lo tla chuak in ka sia ka sei boy mai thei khalai khamo chuan in kes kha akal thei lo a char si ta ni thei ta mi lo tan tar si thlei thei lo ta chuan dik tak chuan thana kal hi kan tan hian a se om ve a enge police kan tan hian biak hi a se om ve ni chu chuan in phone ate kan zot ve a en tin nge kan FIR kha kan tia siam ram mai ro ni lo chuan in atira ka sei ang khan in naw te po hian an tuar ve don thowa ni le lam hian in cross FIR an ron thelut ve don thowa in kaltlang ni chuan ti na ang ani chu an du le ron ti ve mai ro se ma se kan FIR kha enge a thlen to in register to in charge to kan ti ve reng ta chuan ma se a sort lo lu to kan ni chu chuan ma se chuan in in FIR to in theluta investigation pon kalpui rek thawa amero chu anawla injury report te po antivek ma se anaw register me alo tina ni mo register ani lo ani ang chu engma khal thelo ko ta thleng to ti kan ngai vena ma se in berem tu khan in tile thin jok ta chuan tha alo ve don tamaya chuan in khante election commission of India in khan pui aron puang ta chuta chuan in October alo ni to ta October tha top lam mo chuan Delhi IPS Rajendra tining ka sia ka chiang lo ri ko ta chuan a omanga chu Delhi IPS Valkha Aizol SP Charsaron lata ta chuan in kan visual ko veta mak vai pa khan mak ati lutuk jok ta ni chu September ni so ma FIR voi ni thlen in register lo mo tia thana kha a phone mala tin sapong te kan lo thiam lo wa chuan amak tilutuk le dikna chu tundina mi ang kapi samong takin omro te ka duka ulani chu vai zo khan ti khan
thil kha ron tikal tarwa ta chuan case anom te ta chuanin hei street fight inti boy te case ang zan hi thum han tan amo teng zan hi joy ti ang vel kha cha khang ang case khan ron te ta khata kha chuan ka engma kan hriat hiam to lo wangin kan naw te ukil lam kha min en pui turin kan ti ve ta an ron charge na kha engma ni lo ti kan hriat khan kan complain lam hoi pakhat ma in charge ron ni lo ta a om dia chu kan sar patient in ya in entira doctor in shitlang dam doi a cho che chu tiang cho chu ni ta ni kan sar dam doi cho lovin shitlang dam doi na chok na me ron cho che chu nen chuan ai nang reng ani chu chuan kan lunga oi thei lowa chuan police lu lama te kan kala hi chu tiang khatiang chu tiang chu ni a tin SP at po kan lut le chuan ma se aizol SP khati laya ni chu kan seng khan attach ron om mai ani ta dikna du eng ang ma se atan malak viau kha a harve te pon yang khalai khu chu a shet hiam lo mo ta chuanin kan dei hi adong ngoi ya ama du khan sang ko adei adong ngoi ya ta chuanin September nilo October aizol SP kan hu maning ka share ta chuanin ama ka fui ta ni mukte ngoi la kan ngoi theireng tuna hian ma se ngoi la kan ngoi awang hian ichunga thil thleng hi pakhat ma run le tura om to lowa kan ngoi awang hian in tu te papachunga mo hi a thleng le theya ke mani anga mi thia te ke mani aya chuan noi ve le jok te papachunga he hiron thleng le se kan ngoi awanga ka ngai dona kai chu kadam chu min hetiang thila lo thleng le kan ngoi awanga ani chuan kai ngai dam thei don lowa chu wangin in ti chakro ding le dro ngai dam na om de nei lawa sual ngai dam hi engma om dia om lo mi che ai o kan din chu angai ni mi ten he thil hi ron tuar le se police an kalanga an lo ngai sak lo nga kan tor ang hi an ron tuar le anga an fight thlang zo lo anga chu ta chuanin in ngai dam thei don mi kai chu kai ngai dam thei don lo chu wangin in ti chakla mi che ai o kan fight chu angai hei chu kan ngai dam tu ran ni lo tak le hoi ta kinom ro kan dei ze lang ka ti atira kan FIR than jok na ka shil che kha han ngai chola an kot kaya police in anjuman venga mo kutkol nen mol pho takin an man venga to kan ti em kha kan society kal dan te hosale re the in kar lo zaw ve te ataka kan daya wangin mi ai o hei kan fight anga ni ti kha hinlunga hian alian tul ta ni chu zo than sang thu soi hi adika ni ngai chuan ator hi awa han rap thak te ring em ai u de iso patling thankin pani ten rig rapin ram noi ruak veka bung butirin an bo wa tir vel ti na ni a wong swal man lo ma se langwa she chhove dek chante jing in ti pa she verwal to tan chuan aril run thak to zale dam chung ser ani to za hi keni me chia te chuan ngai to thiam phachi alo maila ami pat puite ngei khan in sha chian veu karing ani zan khathil thua ama hun alo jim ve zong zong chu top ngal vekin khumlai zol chu achan thaber ani chhun zom hala anu ne na soi kharam hnoya khanin kalpui ravin infek swalna khan min thatlo lo zok mai se thatur ati dana chang hian athin lung chung ril nat ziale a mental a effect na sat cha chu kan suang to phak bak aina sa ani nge yang he khe sa hian magdeu mai chu ke chuan tunge thiam lo zok ti ron soi tum kanilo yat po ka shebok heklo nima sela atiang khoparil runa a zo than sa ngate chung ko anom nuwa thil then dan kim chang aizol police station an shet nu khan engwange aizol ausi khan khatiang zuru inswal mai khamo tia diriam ta kai lo tung khum sak mai le inswal te chumi padan ti thai hial khopin mi pa to shim hi chuan andam chungin voi khatal inswal hi chu an nei ve shim china street fight ti te veng le veng inswal ti teng te hi chu
leirol hok lak lai ni hi chuan khotin do thowa a thleng fo thin ani ti chu kan shat lang vek ani zo than sang anu ngei pon street fight ta kha chuan ka fa pa hi thiam ka chan reng reng lo ti dik lo anai ni chuan shem mai ro ni ma sela an nu le a ka fa pachung an thil ti dan zo khi ni fir kan thelu chan chu tia mi tui ta zoi zoi chunga shil chung cheu po khan malak wat wat an ni a inrem siam zok tur in lo shil chang chang zok na chan hi engwang ye le ti chuan an chet na nu ma en tura nil thlen na mun ye zo than sangan asoi in vakal pui don khan anu khian khongai taka motor pakhata zo than sangale zo din lian te thudun tir lo sham tura angen lom lom cheu lai khan engtin nge in begin chut ngon thata in maton nge tura motor pakhata in phurdun kher themele engril rupu in nge khatiang in chet kher kher le silfiana omlo thilmak takatlingani suta pin fiana omang ang latura amun in vathen khan zo than sang khan min vauna na an man biar an chut ke po ka mu a ma si an la lo ati kha ania hei poi thil mak tak atlingani kha muna khan fin fiana omang ang latura kalini lomni zodin liana le a thian pa kha kha muna khan an kal chiang ani ti a chiana tura an fingerprint omna tur ber in la le du mi si ro te khe engwang yani le zel le engpo ni se nak tuk tuk hi zo than sanga court date ani le mai to a he khe sirin ayin arial rei to ma maya chuwang court date lo le tura hi chuan thil ti swal tu chuan shemna mu ngei thenan kan judge dom tak te kha kan gen tak me mewani zo than sanga lo thiam lo zo kani point shemna pe ula zo din liana lo thiam lo zo kani point shemna mu mai turani ma se khongai takin he khe sirei takkal pui to lovin ro rena dik pe wat turin kan gen tak me chewani he si a reilu tok chuan justice delay hi justice denied ani ve thei ta ani